technical khawvela kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni somni pahni ati chua Korean drama Rookie Cops ti chu kan clear ho le dona he drama a hian tlangwal mel thatak siang hiona apa hnungzuia police officer ni tumle me chetum ru zet mai goyon kangite chu kan changtunu le changdupa turte ani donani goyon kangi chuan Korean National Police Academy a zirve turin interview amachon meka zona zo tu chuan no panlaya changa police officer ni chak shim ani le ani lo te chu zotin yun kangi chuan ani lo thu ina changa chuta anau panlai chu arun lang yun kangi chuan TV pop star lam chu enin alam pui vena sahle a ti chuan anu bula atlan ngalin alen huna pop star ni adu thu chu ashil ngala chuta anu chuan nichin loka firefighter ni khadu itia tuna pop star ni kadu itile ngala ti ina lo changa chumin nuwa anu nen dora an kalna po chuan dona dorlun de umai hi mu in alin huna dona dor hona poisa tam taklo chua atum thu asoile ringot bok kum enge muzat aliam le nu chuan anau panlai chian ju chana chuan hunrei tak nuwa aron tlo le hlol maya anu inju chana chu KNP wazirlai ani thu soin nyun kangin ju chana chu mel tha ati in a en vong maya athina ron phungal dup maya ni chumini chuan ju chanan yun kangi chu KNP wa alu ve theinan tip engemo apenwala chumini veka thang chuan yun kangi chuan ju chana wang liawin police officer ni chu atum nget ta bur maya ni interview nei lai chuan zona zot tu pakhat chuan police officer ni achak em chante chu zotin han enton bi griaute anei le nei lo azot boka chuta yun kangi chuan mark a score thei in beisei zona zot tu zinga officer le khabu chu aron phora anga isan thule ama angni achak ve thu te chu soibokin officer paril ruhne chu atum hle ni interview zo vele anuwa kol ngala mahse anu chuan a boy thu lo shilin hova turin acha a ho ma in yun kangi chuan thla alakwal vele phota chuta athala ka chuan tlangwal pakhat hi aron lang chu tlangwal chu siang hiona ani a interview nei tura ron kalve thawalo ni ina a horwal chuan anu in thil deliver turin alotir ngala chu vele yun kangi ngai dani lo lutuk chuan if anu hi police officer kani mai to dona hengte hi minna deliver tir zel don emni ati shepa mahse anu chuan hauh let zekin atir chuak ta thawani chuti lain siang hiona chu a thian tenen an leng chuak hawa interview nei thule result anga mek thu te chu shelin an ti ho zela chuta an thian pakhat chuan an thian pa pakhat jok chu a kauna a poisa khol zong la chuaka abial nu designer bag a pek awangin a hauh shepa an thian dangte po chuan mangai na in amit atidel zota nia shilin abial nu chu kola a in turman tal pek tir turin an shila siang hiona po chuan kol ngei turin alo fui ve bok ti chuan abial nu kol tur chuan tukver lama a pheya chuta abial nu le mi padang in ku a an kal dun hi a muta hlo mai ti chuan an thian ho chuan an zui ruta a an kalna hotel room an walu chuan birthday lom na hun an mangti asha tak hian room chu alo in cheina sahle a abial nu chu pon a zui chuakin engtin nge hetiang hian ka chunga iti theizok ti ina zota chuta abial nu la chuan zana pakhat ma anei lo ti asha tak hian karni liam ta khan kan in then dai to alom ti in kalsan maya tuma chu vele siang hiona chuan lo dangin ngai zong danga nei sana wanga ngai dam dil abat thuwa shila chunu la chuan atum lo na sa alo an khumle ta shep zoka chuta siang hiona chuan gold digger ani thule gold digger chuan poisa awanga midang dang an ngai zon thin thu asoi ta piap mai chuti lai tak chuan yun kangi thil sem chu aron thleng ve che a nula chu a unaw nu ti asiat vele chan ngalin siang hiona hna chuan engtin nge ka unaw nu hi gold digger iti thei zoka ati ta shep maya siang hiona chuan amasabera i unaw nu hian kan thian pa poisa 1 million ngaman hu designer bag alate te a chen le ngal dai ti te hi sha em a han ti a chuta che chuan yun kangi po in soitur a vai ta hle poisa chu a rul sakle vector thu a shil ta ringota
mahse an in kota an run in lan le ani vai chuan police a call tur thua vawin a unaw nu chu a hruai sang ta ngala ni mahsela reipo an kalma in abial padang an tok le ngal chu pa chuan mi kangi chu a an khum shepa chumi nuwa yun kangi thleng chuan haule in a chala ate chuan a kok ta sia sia mai chutia thamlo dewa meichia a khoita ka chuan siong hiona ron in rol vatin natakin akuta mer saka yun kangi te unaw chu kal turin a shil chu vele mi kangi bial pa chuan siong hiona chu a maya tak a nek ta pop maya a thal chiang hle in lama chuan yun kangin a unaw nu mi kangi chu a hauh shepa mahse mi kangi chuan a unaw nu chu in ngai zon na chungchang a hrit le jek mai yun kangin a bial pa hne na changa alak zong zong pekir le vek tura ati chuan mi kangi chuan bek min pe a keipo in a rulet nan designer wallet ka pe ve thawalom ati a yun kangi chuan a poisa nei na te chu zot le in relote a poisa a ruk sakti chu a hre chuak thwaya a thin rim lutuk chuan kutlhak tumin a unaw nu chu a kwal ta chiam mai ani chuta anula chuan mi kangi zok hauh talo chuan ama chu a hauh ta zek maya chuta chapa apa le zel po chuan ama abok chu hauh vele in alung oi lo lutuk chu atan chuak ta daya pona a chuak chia tia chuan ju chana ama mutura ron kal nen chuan in tokin an ti ti zuita a ju chanan yun kangi chu a interview chungchang te zotin yun kangi chuan a kal tuan hle thu in a chang maya ti chuan ju chana chuan a aina sa azir tura fuin thuron thatak tak a pezui bokani ni engemaw zat nuwa chuan yun kangi le siong hiona te chuan exam an neya chumi hnu chuan an result chu an ngak le wang ani chuta result chu ani chuan yun kangi chu a chung te nen an phur ngang maya mahse van duai thak takin a hminga lang ve ta tlat lo mai yun kangi mai ba ka a chung te chu an hnual hle maya ngoi rengin an kal san le ta dayani chuti lain siang hiona ero chuan exam chu thatak ina pass lau thunga anu hlimlu tuk chuan apa chu kol ngalin phur takin chu ei chua arut zuya mahse siang hiona pa chuan a buai thu lo soin a kal theilo thu in a lo chang deuh muk mai ani ni engemaw zat aliam le hnu chuan KNP wazir tura in ziakling zong zong te chu police university a chuan an om thap to a chuta chuan mi pa trainer hio ka chuan training an nei dan tur te chu alo shil hlum don ani chumi ma chuan officer duty ten zirlai te lage chu an check vek phota an training na atangkai tur chau ken lu phal sak ni in adang zong chu an lak sak vek ani chumi hnu chuan an room tur thawa an inrem fela siang hyo na chu mi padang pathum tenen room in tromin in mel sha tir na te an nei ngal zung zunga chuti lain me chelam po chu an room me tenen in mel sha tir na te nein an zinga chuan mi zedang lam deuh pakhat hi a om ve a ming chu ki hana ni in mai chuan nil om fashion lo le mani oma om nuam ti chi ang hi ani a roommate tu ma chu a beve swam lem lavani relote nuwa zirlai te chu assembly nei tura ko khoman ni a field an thlen rual chuan officer ten lo hau ngal zungin he muna ron intar tu ringot po hian minute tam tak in mamu ania ti in an ang shepa chuta trainer hio ka churan ding chuakin karni chung zirtirna apek tur thuwa soya voina tang chuan thil pathum ole kati pal tile ka shethia me ti hi in vongtla turani ati ta chak mai ti chuan siong hyo na chu exam na ti that bera wangin monitora da ani a training chu an jan takngal ani khatna ringota po chuan an zuang re ngar hle maya atu po mai chuan harsa anti in an chau cheveka chuta zana chuan an hostel chu anti fighter le ngal bok nen a then chu an phun mai ani an inti 5 velai tak chuan an senior in thuaron puanga roll call an nei dona wangin zirlai te chu an ma ani room chewalu turati an ni a la in bol zo velo te po chu an laklo anga roll call an nan man nge yanga yani an dan nei chu a khau em maya mechi officer strict z sonyo ye chuan mechi ho chu thilte tham tak taka po hau shepin an room chu chete ya apot lek po in an khum shep china
meiche pakhat phei chu ani khat nia tangin adam lo pha hialani atuk zinga chuan training an nei chan le ta a ding le ve in kal thela march an nei na chuan atiswal de ute chu phusa voiza ti tir zelan ni a chutianga shemzinga chuan siang hyo na po atel ve nge nge ani chutia phusa an ti lai tak chuan ahma zana dam lo meiche pakhat chu atluta nok maya chu vele siang hyo na chuan monitor ani angin ashisel na athad vak lo thu alo soiwata mahse officer hyo ka chuan chu muna chuan michak lo ta na muna om lo thu a shil ta zeka ti chuan atuka chu meichha chuan abong ra pekin police academy chu a chua san zuita a atlin to thlot lo thu a thian de chu a shilani chuti lain yon kangi chu alo graduate ve che a achung ten anlom pui em lain ani ero police academy a zer thei tura atlin lawa wangin anwal hle a chuti lai tak chuan ko la dong ta thut mai arun betu chuan police academy a chuan sit pakhat a ol thu aron shil ta hlo maya nyun kangi lom lu tuk chuan apang parken chu vor ngalin anu le pa le a unaw nu te po chuan anlom pui hle ani atuka police academy vathen chuan officer sunyo in a room tur chu lo ko mu in chuan thil eizo vele a training chanani tur thu a shila yun kangi chuan chu mun chu nuama ti ngal le chuta lunch ei tura akal na lama chuan siang hyon anen an insupala a mel morwal chuan a unaw nu gold digger ti ha ko tu kha ani ti shengalin siang hyon na po in yun kangi chu alo she chuak ve ngal boka yun kangi chuan enge heta hian iti vengota ati rwal chuan akora KNPU ti inziak chu a mule ngala chu vele in thlashung de mai hian chu muna monitor chu ani le ni lawan zota mahse siang hyon chuan a zo na chu chang lovin khamizan khan I unaw nu chu a ho tluang mo ti in ngei ti hriat deuh hian a zot leta chu vele yun kangi chuan o tluange chuan bag po kan pekir le to e ati ngal wata mahse siang hyon chuan bag pekir le kir lo lam chu apoimo ber lo thu soin a unaw nu in an thian pa thin lung in fiam nan chawa a man wang zoka ngai dam dil tur ani thuwa shila chuta yun kangi ngai dan ani ta big lo thin rim taka a haulet lai tak chuan noilama changa an ma ni lo mutu officer sunno ye chuan an mun ve ve akal turin aron awa chu vele yun kangi chu thu oi taka kalson ngalin ani khatna chau ala ni bok nen a phur sur sur hle a ahma a meiche chuak ta omna grupa adani in a phur zia an mu chuan pakhat chuan hetiang hian atop thlengin phur theila a thangotang ati top maya a chan chu yun kangi chuan enge thleng don engma ala sheve thlat lawani chung yun kangi thian thar pathum te chu ari juyang gile ki hanai te anni a hanai mi zia chu soito angin nel omlo zet kha ani a atum de ureng thina wangin midang mu thleng chuan ati chevek thinani nikhatsu meiche professor in criminal psychology chungchanga azirtir na apea mahse azirtir na chu aboring anti ema wangin zirlai tamzok chu anmuthu hloma yun kangi po chu muthu velo mahse amuchuak inti har sham tuma ain ham chu officer sunui chuan lo mufu in anzirlai atop vele muthu zong chu adin tir veka zirlai chen khat andin laya yun kangi ding velo chu officer sunui chuan avapan naya ring taka vin shepin adin luitirani ti chuan zirlai muthu zong te chu officer duty te chuan an hlap ta shep maya meichia po mipa ang thawana a shem vek ni in chuti lai chuan tu emo hian camera alo kamru a chu huna thil thleng zong chu alo in record vekani trainer hyo kan yun kangi chu shemani na chana shiat lawa zo chuan yun kangi chuan class a khan kamu ta chuak ngeya mahse kamu tholo ti ena changa chu thodik po ani yun kangi chuan chutianga na taka wo ngai khop chuan tu ma in thilan ti swalo thuwa soita mi amai boka anung changchu trainer hyo ka chuan a holle chumi hnu chuan a thian ten yun kangi chu an shilfia trainer te hnial let lo tura shilin engkima ole ai chawa changzel turin an ronani lelama siang yon na le a thian te chuan hostel chu an hne to hle a ramen le burger ti vel te chu an ei chak to hle
chuta an thian pakhat chuan eitur le bungbel da na ruma noodles a hmuh thua soi tamaya chu vele ruk tumin an pali chuan an che chuak tangal mahse an hlotlin hma in an lampana trainer ronkal thoman ria a man mo taka an ruma lut le ngalin an noodles ruk tum na chu a hlo cham ta photani atuka chuan martial arts class an neya zirtir tu chuan siang hyo na thian deyela chu ko chuakin olsam takin apa ilet dor maya zirlai dangte nena chuan chu an mel mate an paitluk dan turani thu shil fe in siang hyo na te thian tho kim taka chu a ko chuak vele a mahse a paitlu thei ta der lo kim taka chuan martial arts le judo alo sha to awangin an zirtir tu pa jok chu paitlu in a bo bet ta der maya zirlai dangte nui zalutuk chu an insum hlei theilo class ban vele yun kangin siang hyo na chu ko shangin ahma khan heta monitor hi inile ni lo ka zot che a tinge ini lo thu I soi ti in a zota siang hyo na la chuan engma ka soilo kha ti zonga changin yun kangin bek chun zoma tumpo chuan akal son ta dai mayani in khak na ruma an omlai chuan yun kangi thian te pani chuan siang hyo na chu me chia te du ron angchi ani thu suin chelawan ti thuan soina sahle a yun kangi thung chuan a oi omlo e tia changin an inkara thil du omlo tak thleng te chu a hril zuya chuta ari chuan hanai chu zot vele in nang du deute inei vereng rengim tia azo chuan hanai chuan chutianga ka boilo chuba ka zirlai ten ngai zong nei phalani lo bok ti ina chang muk maya ami jenel omlo lutuk chu an ngein ari le ju yong ite chuan an rel chun zom le ta zek mayani anu dewa yun kangin ari ne na chuan zirlai ten ngai zong nei a theilo tak takem ni a ti ina zot le a ari chuan tak take tia changin yun kangi chuan pon lama chu chana mel a muthut maya mahse awa chwa chuan mu tur lo om to lo anu dewa ari chuan yun kangi jacket pek tumin azonga chuta chuan siang hyo na nen in supalin jacket atang chuan camera aron tlanol maya ari chuan tu ta nge ani po a hriat lem lo awangin atlak na nia arin yun kangi jacket ipte ha chuan ada le maya chu camera chu trainer le officer te che dan zong record na ngei kha lo ni training an nei lain camera chu yun kangi ipte atang chuan aron tlatanol maya trainer hyo ka chuan char ngalin a phone a chuan a hanwa chinta a video a mu rol chuan a thong chiang hle ti chuan office a yun kangi chu ko ngalin thil om zia a zota a yun kangi ero chuan camera chungchang engma a hriat lo thu ba kin chan ngai na a shelawani dima sela camera chu a ipte atanga tla ani imia wawangin officer hyo ka chuan yun kangi ta nge ani aring het bura ti chuan yun kangi chu detention room a da ani ta ngal chuti lain anu le pa ti chuan mi sang lo phone kwalin an fanu chu police officer ani evatur thu an lo soi cham chi maya an fanu chu detention center room ma a ommek ti shelo chuan mi den har satna an nei phot chuan an ma ni chu shil she masa zel turin an lo shil vel chiam mayani lelama siang hyo na thian te chu noodles ru turin an che chuak le ta a chumi tum chuan hlotlingin rin hlel an ni lo nana pakhat chau an ruk chu an in e chom diala an ti zel na a de la chuan yun kangi ipte atanga spy camera mu chu ani thule sheman ni dan zong a in record vek thu te chu a soi chuaka mahse siang hyo na chuan yun kangin chu tiang thila ti chu a ring thei tat lo atuk zinga yun kangin ari ne na chuan nimina ka jacket min petu kha inia engthin nge ka ipte ya camera kha alo ringo thei ti in a zota chu vele ari chuan yun kangin pu atum don nia sha in a hlau thong chu akal son ta daya an in biak na chu siang hyo na chuan alo shevekani chu spy camera chungchang chuan thu nei tu sang jok te beng po athleng thwaya ti chuan siang hyo nan ari chu thudik tak soi tura chilin nimina kan insut khan e jacket kena chang camera kha aron tla ani kha atia mahse engtin ma chang lovin ari chu akal son le ngal dai thung yun kangi po chuan khoi ange akal ti te chu angai tu achar chara ti chuan a jacket chu midang jacket nen a in thlak thleng palani ringin ari mutur bok chuan kal le atuma
mahse kong khar a hon rual che chuan pona inthiam lo mel dewa a reloading reng chu a mu a yun kangin ne na chuan ngai dam dilin camera chu ama da nge yani thule tu ta nge ani ero a hriat bik lo thua soya chuta yun kangi chuan ke ipte ang camera da tu ini thu chu ama khan soiwa turin ya sin ati chuan ari chuan tu ma shilo turin angena chumin hu chuan yun kangin siang hiona puina chu avadil taringotani atira siang hiona chuan adu lo thu in lo chang phota mahse aril ru minnan yun kangi chu khongai thlak mel dewa auma wangin siang hiona chuan pui chu arem tile ta shamani lelama siang hiona chan te chuan noodles ruk chu anban san thei me utolova ama abom kha cha uru thin khan tuna chuan voi khata palilai mai an ru chuang ngamta a inti thei dewa kim taka an mu tir lai tak chuan e tur da na room en kola ti fai tu nu chu aron lut ta thut maya an phut chiang kher mai chu nu chuan noodles omza te chu achin chia thlap thina box khat lek abo po in a she thlap thlapa mahse chumini chuan box li lai maya bo wangin a she chuak rang hleani ama a box khat lek abo lai khan ama abom khat lek abo lai khan noodles bom danga chuan UV ray chemicals hi atat veka chumi mang chuan olsam takin arutu te achui chuak theita ni siong hyo na chian te bula chuan he muna hian kumsom thum chuang ka thok to a in thungai thlak thin zong zong po kha kumsom thum chuang ka lo ngai thlato bok chuwang chuan spy ang chia ka ni to a min bum mai mai lawang ti in azil ta shep mai ani chuti lain hanai chuan ril ro ha ti sha deuh hian a spy camera man chua ani thu chu phone in tu emo hi ashila chuta che chuan chu spy camera nei tu dik tak chu kan che theita ni khamini a in thak na ru ma chua san nu lo khan ari chuan yun kangin jacket lak sak atum nalama hanai jacket jok chu alo lapal hlau maya yun kangin hanai jacket chu ama ta emotia alo hak sia wangin atal buai pha ta ni yun kangi chuan camera a omani chuan a charger po a om ngei don ti chu angai to chuak ta a ti chuan an room chu check ma saberin hanai lukham noya chuan charger chu a muta che amaya chuti lai tak chuan hanai churon lutin yun kangi a mu chuan azam ngal le a abung ruwa alo check ti a hria chua arwal chuan alukham noi chu adap tangal chu vele yun kangin charger churon phorin he hi izongem ni atita a hanai chu a thong chiang hle lak sak tumina ban ngala mahse yun kangi chutlan chuakin office a akal tlang ngala spy camera chu atani lovin hanai ta jok ani thu chu a soitani office a chuan ju chana po alo omve a professor chuan hanai chu in puang turati in hanai chuan chu charger chu a phone charge na turani thu soin dot a soita daya professor in phone ken lu phalsak an ni lo thu a soi chuan hanai chuan in lama anu adam lo na sa thule nitin anu biak angai awanga kengani thu te chu a soile a chu charger chu a phone charge na ani thu bok chuan atang tatlatani ti chuan professor chuan charger chu hanai phone a chuan vo in alo in bil ta hau lo maya camera a avwale chuan a in bil ta chia amai chumi nu chuan a kol nun ber chu a dial ta ngala hanai chu a hlau thong hle mahse wan nei thlak takin atlang theilo hlawa ti chuan professor chuan atuka committee na a engkim soifia angai tur thu shilin akal tir tari ani chuta chuan hun kal to arun langa hanai chu papakhat nen in mu in chupa chuan spy camera chu ape a hanain engwanga chutiang thil ti tir chunge ani azo chuan chupa chuan nakina ala shil mai tur thu in a changani siang hyo na chian te chu noodles an ru ka wangin hostel en kol tunu chuan a shem nan a na zong zong a tho tira envelope tam de usiam tirin an noodles ruk pali po chu alak sak le vek boka ti chuan siang hyo na po in a chian te chu ron zom ve in an pali chuan envelope chu an siam tangar ngara mahse mut hun aron ni chuan light chu an off vek to a an na an la zo box si lawa wangin bedroom a chuan an chun zom le ta ringot mayani atu ka meeting an ne na chuan hanai chu engwanga camera kam nge ani an zota chuta hanai chuan thudik tak chu je platin
he muna tharum tho na na salutuk hi mi zong sha tir ka du wangani ti in a changa ti chuan meiche professor chuan anzirna in zawm na ti chethei thilani awangin ekson na takalak lo chu arota a video chu pon lama achwa kani chuan anzirna inin na sa takin atwar donani ti chuan committee in hanai chu a shemnan thlathum chung detention room ada turin thutluk na asiam ta a chu bak chu engshem na dang ma pek ani talovani chu thuan hria chuan yun kangile a thian te chu anlung oi lo hle a ti chuan yun kangi chu hanai bula chuan vakalin alaka chuan athin rim hle a amma awanga nataka hawato baka hanai chuan ngaidam dil atummi alo chu athin ti rim zual tu ani a chuta hanai chuan engwangin nge ngaidam ka dil ngotang jacket diklo la tu chu nang ma inya lom ka thiam lawani lo alo tile ta jek maya ti chuan yun kangi chu trainer hyo ka hne na vakal le in hanai wangin suspend hial kani pha chepa engtin nge shem na ne bluetooth impact thei jok ti in alung oilo thuwa soya chuta trainer hyo ka chuan yun kangi chu angei lo sa buk nen boina len jok cho chwa atum nia nga in a haule ta shepa yun kangi po chu a chuak le tanal nal mayani zandar kwa chuan zirlai zong te chu jima ankal khoma hanai chu aruma alo omlawa wangin akong kharpo na chuan lekha an hu chia mahse thli in alo len bo da ya wangin ruma alet le chuan lekha chu alo om to lawa gym assembly chungchang chu engma shelovin amuhil da dayani yun kangi chuan akal lama lekhatla chu mu in hanai kong khara chuan atar that sakle a trainer hyo kan hanai omlo ti asia chuan officer sunuin hanai chu aruma avakal chilin a hauh shepa trainer hyo kapo in training tura akal lo chan chu zot le in hanai chuan engma asiat lo thu bukina changa ti chuan a shemnan thu chungin gym chu voisom thum a hel kwaltir tani hanai chuan voisom thum chu a hel chuak thei nge ya mahse a zo rwal chuan ni khoshelavatlu zuin damdoi ina an shwai tangal chumizan chuan yun kangi chu amuhil theilawa chuata le khalo tla tar sakle tu chu amma ani awangin hana in message a mulo tak takani de chu a hre chuak ta a chumi chungchang complain tur chuan atu ka thu nei tu te va mu in hanai chu athil ti awanga shemna an pek mek laya shemna dang an pek bel le chan te chu awazota mahse athu soi chu enga ama lo ngai lovin an kaltir le ta dayani alaka complain a om thu trainer hyo kan lo hria chuan athin rim hle a complain tu chu ding tura shilin yun kangi chu arun ding ta a hyo ka chuan na taka an khomin a pe thialani chuta yun kangi chuan chu hmuna chuan shemna twar tu ringo takalan ni lo thu soin tongkam le tharum manga zirlai te ati she om thin na chu du tok turin ati a chutiang ani chuan zirlai ten an za thei tur thuwa soibok chu thu chuan hyo ka chu ti thin rim zwal sawin yun kangi chu benatuma mahse siong hyo na chuan lo manin an pahni awang chuan zirlai zong te chu sheman ni pha chuta siong hyo na chuan an academy thuvon engtiklai po in rin omna ka choi nung zelanga diklo ta ka thil ti tu ma a ka kun ngai lawang ti chu aron cham chuaka chu vele yun kangi po in ron cham vele in zirlai dang te po chu amalte te in an ron ding chuak sap sapa an vai mai chuan diklo ta ka shemna pe tu te ma chuan an hel jan ta ni training po chu an nei chun zom du lova an thil phut an mu ma chu an practice to don lo thu an soi tla ta wangin ho tu te po in zirlai te du dan ngai poi mo mai lo chu du thlan dur an nei lo ti an hria ti chuan dan thar siam ngalin chu dan thara chuan military style training om to lo tur thu an puang ta a an focus ber tur chu creativity ani thu soin zirlai te chu lomin an outwal duala yun kangi chu an system thlak dang lam tu berani awangin lom thu an thil sup mayani